Vawiin hi April ni 16 a lo ni leh der mai a, hei keini hi kan zin kual reng a, ni ni bi pawh hi kan lo chhiar meuh lo va, ni 16 a lo ni reng a. April thla chanve kan lo hmang zo leh tawh a, Saiha kan lo thleng leh ta a. Vawiinniah hian nizanah khan thu te kan sawi a, a then then te chuan in ngaithla tawh a. Hei thu ka han sawi hian tia a inzawm deuh si, thil inzawm tak tak mah se hemi a sakhaw tlang dung atanga kan sermon ngaihthlak thil inzawm Kan tih nen ang hi chuan a inzawm dana kha chhui hriat thiam a har em em a, mahse thil inzawm deuha kha a ni zel a. Vawiinniat tilaia Lalpa thu keimahni hnena a puan te, kan han sawi leh tur ngaithla tura lo kal khawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Ka Bible chang lak chhuah tam tak tukinah hian tam tak ka la chhuak a, Lalpa thu Enge niang ka sawi ang aw vawiin hi tia ka ngaihtuah ka hre der lo va, inchungah mut chhuak titih deuh rauh si khan muhil thei chuang si lo a ka chawlh lai khan ka tawngtai a mahse engmah lo thleng lo a, amaherawh chu heti laiah kan rawn chhuk thlak hnuah. Bible chang chhiar tur tam tak a lo kal zut zut a, chung zinga chhiar tura ih lo kal la chu kha kan chairman khan chairman ti ve mai la kan hmahruaitu khan a rawn chhiar chhuak a, a lo tul tak zet a nih ka ring a. Keimah pawn ka lo la chhuak ve chiah a, a rawn chhiar ta a, ka tam tak ka lak chhuah zingah a tel a. Amaherawh chu a za vai khan tilai kan lak chhuah te hi rawn chhiar chhuah vek ka tum chuang lo va, tlem te te erawh chu han chhiar hmasak ka duh a. Chung. Zingah chuan, Nangni, thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u, tih kha nizanah kan chhiar kan chhiar tawh a kha. Tichuan, hemi dawt lehah chuan kan chhiar lan duh a chu. Tichuan rorelna chuan hnung lam min hawisan a, felna chuan hla takah min dinsan ta. Thutak chu kawtthlerah a tlu reng si a, dikna chu a lut thei lo a ni. Thutak chu kawtthlerah a tlu reng si a, dikna chu a lut thei lo. Engvang nge kan tih chuan rorelna in hnung lam min min hawisan a tia ni, Zawlnei chuan maw? Ram rorelna, he politics khawvel rorelna hrim hrim hi an ziak ang thlap hian kan ram roreltute hian tha tak zelin rorel ta sela, Chu an rorelna chuan Pathian hi hnung lam a hawisan hrim hrim. Pathian rorelna, Lalpan rorel dan tur, sorkar thuneihna rorel dan tur, mipui enkawl dan tur min ziahsak kha an duh lo a, a hranpa a, philosopher tena an ziah chhuah that leh mai mai a nia. Tichuan vawiin nia kan ei in kan hmuh dan zawng zawng kalphung zawng zawnga hi Greek mifingten nunna thu an tih leh thutak thu an tih vek kha a ni tih hi vawinia hian hre chiang law law ila, chiang deuhin chuti lai te chu kan sawi ange. Lal Isua'n nunna thu, thutak thu min zirtir a, Greek mifing hovin nunna thu, thutak thu min zirtir bawk a. Vawinia rorelna atanga sorkar plan leh thil kal dan zawng zawng hi Greek mifingten nunna thu an tih leh thutak thu an tihah khan kan tlan vek a, chu chu sorkar politics hian a hmang ta a ni. Politics kan tih pawh hi kan hriat dan turah chuan Bible-ah chuan kohhran tiin a dah a. Kan chhui zel chuan Abrahama, Abrahama chu a ko chhuak a, Pathian rinna in, Pathian rin chhan zelin Jehoa Jireh-ah a nun a hruai chhuak a, khawvel kalphung ni tawh lovin. Chu mi thla te ah chuan hnam a rawn din a, chung ho chu in enkawl dan tur mumal tak sorkar rorelna atangin a rawn siam sak ta a, chu hnam a chu kohhran a ni. Rorelna atangin khawvel dang kalphung ang ni lovin aman zawlneite leh vantirhkohte kaltlanga a pek dan lehkhabu atangin a enkawl ta a chu hnam bik a chu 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 kohhran a ni. Hnam pum a nih chu. Vawinia hian hei sakhaw tlangdungah chuan vawinia biakin kan neihna zawng zawnga i lawi thin ho hi kohhran kan han ti ve ngawt a, kohhran a ni miah lo Bible zirtirna atang chuan. Vawinia kohhran kan hmuh ho hi chu Greek philosopher te bawkin a Bible dehchhana kohhran an ziah chhuah a nia, a tak a ni lo a, a duplicate a nia. Kohhran tih chuan hnam leh rorelna a en a keng kawp a ni. Chu chu hnam dangte leh Pathian hre ve lo leh Pathian duh lo tute Rorelna kalphung leh hnam kalphung atangin a mite, amah duhtute a lak chhuah hunah chu chu hnam a ni zel ta a ni. Bible-ah hian hnam zelin a kal, hnam khat pawp pawpin a kal mai a ni. Chu hnam khat zingah pawh chuan chi hrang hrang hnam 12 te chi khat atanga rawn inzar pharh a kha hnam sawm pahnihin a rawn duang chhuak ta a. Chu maite chu hnam a lo kal darh dan a pawh kha a ni ta. Amaherawh chu a tirah chuan Abrahama atangin a rawn a rawn tan chho ta, mi pakhat atangin. Vawiinnia kan ramah hian Kristiannaah kan lo lut ta a. Lal Isua ringtu teuh te theuh kan ni a, chu chu heti laiah hian nizanah khan ka chhiar tel ang ka tia mahse ka chhiar tel ta lo va, chu chu kan thai lang zawk ang a. Petera thawnkhat bungkhat chang thum ah. Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan a khawngaihna nasa tak ang zelin mitthi zing ata Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a. Isua Krista a hrin thar chi khat Kalvari chhul chhuak te pawh kan tih thin kha khatiang ang khan he hnam zo hnahthlaka hi hun hnuhnungah chuan min buatsaih ta bik a. Lal Isua Krista chauh chi thlahtu atana neitu kan lo ni ta a. Chung mite chu thisen hrin an ni lo va, tisa duhzawnga hrin an ni hek lo, mipa duhzawng pawha hrin an ni hek lo, Pathian hrin an ni zawk e. Chu chu kan chi thlah chhui dan tur vawinia Bible-in a min zirtir chu a ni. Chi thlah kan inchhui dan turah chuan Pathian hrin kan lo ni ta a, amah kan rinna avangin Kalvari-ah kan tana i a nun zawng zawng hlan ral a, kan thih ai te thi a, thlarau-a a hrin thar te kan lo ni ta a. Tisa duhzawng, Tisa duhzawng tih chu khawvel zirtirna zawng zawng hi tisa thil a nia. Chumi duhzawng ang ni lovin ama duhzawngin nung tura hnam a buatsaih te kan nia. Vawiinniah hian I tumah kha kan la in rel fel sak thei lo va, buatsaih hnam kha kan la ni ta reng a. Chuvang chuan Pathian hrin ama chi ni tura a buatsaih hnam te kan ni ta a. Tichuan a chi thlah tak tak ni turin ama chi thlah tak tak vana hming chuang chi thlah i fatir vana hming chuang kan nihna tur kawngah Pathian hrin kan nihna tur chuan tisa duhzawng ni tawh lovin khawvel zirtirna leh khawvel chakna te a nichina Bible changa rawn chhiar chhuah tawh ang khan khang zawng zawng khawvela thil awm zawng zawng hi hmangaih suh ula a chhunga thil awm zawng zawng hi chutiang ang khawvel kalphung ni lo chuan ama duhzawnga nung turin Min kohna zawnah hnam kan inbuatsaih char char a, thuthlung ramah sakhuana engkimah chung chu inzirna leh hnam min buatsaihna kha a la ni ta reh zel rih a, hun bi kha a la tawp lo va, mahse hun chu a inhawng reng, luhna chang kan hre lo, sawifiahna chang pawh kan hre lo va, chu mi kawng inkawh hmuh dan pawh kan hre lo. Mahse hun bi tawp khar chin a lo nih tawh dawnah erawh chuan lo thei lovin tih makmawh kan chungah a lo thleng ta a, chung thu chu kan rawn aupui ta a, Pathian fa tak tak nihna turin vawiin niah hian kan inbuatsaih thar chauh kha a la ni a. Tichuan, nichina kan chhiar tawh ang khan vawiina khawvel kalphung zawng zawng Kristianna te a za vaiin heng ho hi Greek philosopher tena an ziah chhuah vek a nia, Bible atanga Bible chang thenkhat te la chhuakin anmahnin an duh dan danin an ziah belh chhah ta a, an hrilhfiah ta tihna a nih chu. Thlarau atang ni lovin, Lalpa thlarau atang ni lovin an finna hmangin an ziak chhuak ta a. A tirteah Kristianna theology a lo piang hmasa a. Chu theology lo piang hmasa chuan Kristian, hei chu chu thil ka sawi hian tuna kan Kristianna hun bul lo intanna, Modern Christian kan tih ang chu hetah Apostol te hun lai a ni tawh lo. Ka sawi reng reng hian Kristianna bul intanna ka tih hian Rome sorkar a lo keh darh hnua Kristianna a lo par chhuah leh tan lai khan Apostol te hun laia Kristianna kalphung kha a ni tawh lo va, Greek mifing te ziah chhuah khan a lo piang chhuak ta a ni. Tichuan. Sakhuana in an rawn ziak chhuak ta a, Lalram thuneihna zawng zawng kha an finna bawkin an ziak chhuak leh a, chu chu an politics, vawinia politics kan tih hi a nia. Tichuan chutah chuan Lal Isua'n Lalram min tiama hi an la chhuak daih a, tichuan chumi kawng luh dan tura chu a hranpa te te a kha, chu mi ram thlen nan chuan Thil chi hrang hrang an rawn chhawp chhuak ta a, chung chu article kan tih hi nia. Bible entawn zel bawka an tih a ni ta a ni. A tirah Anmahni philosopher thenkhat ten Bible an rawn ching hmasa a, Bible pumpui hi an ching a, chu chu Pathian constitution a ni a, tichuan an rawn then hrang a, a ziak hming te entir nan Genesis tih te kan han sawi ta a, Exodus maw tiang khan hming hrang hrang kan han pek tak a kha. Heta politics in enkawlna ah chuan constitution an ziak chhuak ve leh ta a, kha Lalram thu khan la chhuak a. Tichuan constitution ah chuan Genesis kan tih chuan khawvel politics constitution ah chuan article tih an dah hi ni ve leh thung ta a ni, a inang chiah. Genesis bung thum kan lo ti ta a, article number thi maw? Genesis bung thum chang ruk kan lo ti ta. Article number one section thi subsection six thil kalphung kha inang vek. Bible hlimthla vekin constitution hi an siam chhuak leh ta a ni. Engkim mai hi nun zawng zawng kha a duplicate ta a. Tichuan Lal Isua'n nunna thu, thutak thu min rawn zirtir a. Greek ho chuan nunna thu, thutak thu an ti ve leh a. Chung ho chu vawiinnia ei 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 in kan hmuhna kawng zawng zawnga an rawn duan chhuah hi capitalism, private property chu chu ni ta a ni. Greek ho nunna thu chu capitalism, sum tam tak thawk chhuak thei tura sum dawnna kawng hrang hrang, ram chhung mipui nunphung pawh thunun thei tur khawpa hosakna intlansiakna, capitalism, Chu chu nunna thu Greek ho in an ti a nia. Chu mi kawngah chuan vawiin nia Kristianna zawng zawng hi a tlan a. Chu chu nunna thu tak emaw kan ti a. Chu Greek ho mifing te capitalism an nunna thu tihah chuan kan intlan siak a. Chu mi malsawmna chu Pathian malsawmna kan ti ta a ni vawiin nia chuan. In ropui tak tak te, motor changkang tak tak te nen hmun hma ram zau tak te neiin tikhan Nun nuama kan awm kan awmna zawng zawnga hi Greek ho in a nunna thu an zirtir vek kha a ni ta. Bible in a nunna thu min zirtir a ni ta lo nih chu. Pakhat leh chuan private property, mimal te te intodelh a i intlansiakna a hausa zawk a neinung zawk nih tum reng reng a intlansiakna khawvel kha Greek ho in a nunna thu an tih zing ami a ni bawk a. Chu nunna thu chu vawiin nia Kristian ten Pathal Pathian malsawmna kan tih chu a ni ta a. Anih chuan tunge kan Pathian chu ni ta vawiin nia hian Greek philosopher te mawle Lal Isua lang tel reng reng lo. A hming ringawt kan lam. An thuziah chhuah leh an zirtir hmang khan Kristianna chuan malsawmna kan in um siak alawm. Chuvang chuan vawiin nia a tak taka kan nunphunga kan Pathian hi chu Greek philosopher mifing te kha an ni. Lal Isua tel ve lo. Chu chu kan hriat a ngai. Chu mi thu chu ni vawiin nia te kan kan rawn tlang au pui tak a chu heng thu hi khawvel kalphung zawng zawng khawvel leh a chakna te khang zawng zawng khawvel hmangaih lo tura inzirtirna leh ama lalramah ama thu tundinna ah chutah chuan ani chu kan Pathian kan Lalpa a ni tawh zawk chauh dawn. Vawiin nia kan Lalpa hi chu Greek philosopher te vek alawm. Chuvang chuan Isaia chuan a lo sawi tawh kha. Seol-ah chung ho chu an awm vek tawh. Seol atang chuan nghak hlel takin an lo thlir che. Mitthi Seol lam pan reng reng an lo hmuh kha nangni pawh keimahni angin bumin in awm ve e lo tiin an lo lawm thin a nih kha. Chuvang chuan vawiin thlengin thlanah thihna thu vek a lo ni si a. Chu Greek ho finna atanga lo zi chhuak kal zel chu Tunlaia khawvel finna hi a lo ni ta a, chu chu a nih Lali chuan buh chi tehkhin thu-ah buh lem a rawn tih tak a chu. Vawiinnia khawvel finna zawng zawng hi Lali chuan buh lem a tih a kha nia. Vawiinnia hian buh tak, chi tak, ama amah ina a chi theh nunna thu te, thutak thu te kan rawn tlang aupui ve chauh a ni. Chuvang chuan Lal Isua ringtu pawh, Pathian ringtu pawh mi fel eng anga fel fek fawn, fel khir khiap zawng zawng pawh ni sela, vawiinnia chuan thlanah a kal zel, thlan mualah an hun tawp an khar zel. A chhan chu nunna atana kan hman hi. Lal Isuan min zirtir thu ni lovin Greek ho thu min zirtir a kha vawinia chuan kan hmang ta reng a. Chu chu Pathian malsawmna kan ti bawk sia. Pathian malsawmna a nih tak zet chuan kan Pathian chu Greek mifing te tihna a ni ta a nih chu. Chuvang chuan kan in en chian a ngai kan hnam hi a hnam pumpui hian kan in en chian a ngai. Zing takah in tho va, tlai takah in chawl a, thawh rimna chaw in ei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a mut thilh tir thin. Zing takah in tho a, tlai takah in hawng a, in thawh rimna rah in ei hi a thlawn mai a ni, a la ti alawm. Ho kan za vai ni ding lawk teng ua, bula mi te theuh kha keuh har keuh har ila maw? A, ding ang u ka ti alawm. Zing takah in tho va, tlai takah in chawl a, thawh rimna chaw in ei thin hi a thlawn mai a ni a ti tawp mai a nih chu. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Lal Isua hming lamin kan Pathian kovin auin rim takin hna kan thawk a, malsawmna kan dil a, a intu lo lutuk a nih chu. Bible in a Lal Isua min hrilh te, Pathian min kawhhmuh te hi maw? A hming kan lam a, Greek ho nunna thu leh khang zawng zawng tih dan tur an tih ah khan kan nung tlat bawk sia, a inrawlh thei lo alawm kan Pathian hi. A inrawlh ve maw kan tih a, Pathian malsawmna kan tih pawh hi kan dawng a chuti khati kan ti maw, Diabola malsawmna vek kan tih tawh kha. Heng khawvel ropuina leh a mawina zawng zawng te nen hian ka hnenah pek a ni tawh a, ka duh apiang hnenah ka pe thin a tia. Chuvang chuan vawiin malsawmna kan intlansiakna hi Diabola malsawmna a ni tih hi a hnam pum hian kan hriat a ngai. Lal Isua hming hi a bain kan lam zing tawh lutuk, kan lam rei tawh. Kan tawngtaina ah pawl thil tihkhawmna zawng zawngah pawh hun serh kan tia, hun serh kan hmang a, YMA pawh ni rawh se, maw NGO chi hrang hrangah kan pa vana mi i hming za awm rawh se, i ram lo thleng rawh se kan tia, nitin kan ei khawpin chaw min peng che. Lal Isua economic policy hi bih chian a ngai. Vawiinnia kan kal dan phung zawng zawng hi chu Greek mifingte economic policy vek a ni. Finna kan intlan siakna pawh hi Greek mifingte leh Juda mifingten Mosia lehkhabu nena chawhpawlh a Greek finna zawng zawng an chawhpawlh a, an ziah chhuah that leh kha ania. Chu chu lawm Daniela'n thir leh hlum hlum nem inpawlh a tih kha. Chuvang chuan kan bihchian a ngai. Pathian ram chu ei leh in lam thu a ni si lo va, felna te, remna te, thlarau thianghlim a lawmna te a ni zawk e. Pathian Lalram chu ei leh in lam thu a ni lo. Engtin nge chu chu kan sawi theih? Ei leh in tel lovin Pathian Lalram a lo thleng dawn emi? Aw thleng dawn e. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chah ang che u. Chung leng sava te en rawh u. Maw? Bu an tuh lo, in pa vana min a chawm a ti zel alawm. Rorelna dik, ama rorelna tur, ama lalram, amah lal berna tur rorelna min pek a kha, min ziak sak a kha. Chumi rorelna a lo thlen hunah in pa vana mi in a pe vek ang cheu a, economic policy a hmang ve thung tawh dawn. Mosia te kha ka chhut let thin a, a tan khan a huphurh awm. Mahse ka tih laia Israel fate kha vawiinniah hian kan Kristianna ah chuan kan dem thin. Keini aiin Pathian rinna ah an sang zawk. Mosia a lo kal a, an kal tlang tur a kha. A hruai chhuah hun an kal tlang tur a kha. Thlaler ram an kal tlang dawn. Ei leh in paina tur engmah an nei lo. Chuti chung chuan Mosia in a hruai chhuak thei tlat. An ei leh in thu kha an ngaihsak miah lo kha tih lai khan. Vawiinniah chuan kan ei leh in thu avangin khawvel kalphung zawng zawnga kha kan duh zawk a. Amah Lal Isua'n in Pa vana min a pe vek ang che u a tih te, Mana thuh ruk a mi ka pe ang, nunna thing a mi a nei tawh ang te tia min siam famkimna tur, amah ah min siam famkimna tur zawng zawng a kha kan la ngaihsak phak lo va. Khawvel zirtirna hnuaiah vek kan la awm avangin khawvel fa te vek kan la nia, vawiin niah hian buh lem chi chhuah te vek kha kan la nia. Amaherawh chu chutah chuan a thu min kawl tir a, amah a introduction ah kan hnenah a inhriat tir tawh a, a inpuang tawh bawk a. Chung avang chuan amah ringawt kan beisei a, mahse kan awmna hmun kha a dik ta lo vek a, Aikupta ramah an awm vek ang tho kha a la nia. Chuvang chuan kha mi kalphung zawng zawng atanga chhuahna tur thu a kha vawinia kan sawi chu a ni ta a. Vawinia hian Lal Isua ka ring kan tih te, Pathian ka ring kan tih zawng zawnga hi kan rin leh kan rin loh zia a chu fiahna a lo thleng mek a ni. A lo kal dawn mek. Lal Isua kan rinna tak tak innghahna tur chu a economic policy leh a development policy ah hian a awm ang. Chu chu kan rin loh chuan khawvel zirtirna zawk kan ring tihna a niang. Khawvel zirtirna chuan ei in hmuh dan tur, huan ram siam dan, ration buhfai maw engkim mai economic policy an tianga an rawn duang leh vek dawn. Lali chuan economic policy min pek a chu mana thuh ruk a mi ka pe ang a ti a ni. Chu chu van chaw a ni tawh a ni. Chumi kan hmuhna tura chu rorel thuneihna atang zelin, chu rorel thuneihna chu Greek mifingte ziah chhuahah a awm tlat avangin chu chuan hringnun zawng zawnga kha min awp bet vek a. Vawinia hringnun zawng zawng he hnam awp bettu atana kan duh thlana hi Lal Isua a ni em tih zawk a hi ni ta a ni. Lal Isua leh a policy hi a ni em tih hi a ni zawk. Bible hi sakhaw lehkhabu a ni lo a, kingdom government thu vek, sorkar thu vek a nih chu. Chu sorkar thu ni renga chu Greek mifing ten sakhaw thilin an rawn ziak chhuak mai mai lam. A government thu a kha an thuk ru bo daih an la chhuak a. Chu government a chu heti laiah ziakin awm mahse thih hnu rama mi tur tiin min ziah chhuah sak leh daih a. Thih hnu a kalna tur emaw kan ti ta vek alawm. Chuvang mai mai alawm. Chuvang chuan kingdom tih vek a nia. Religion tih pakhat mah a awm lo. Kingdom tih vek a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian a ziak phena thu awm kan tih thin a pawh hi religion in an an hrilhfiah tak avangin kan chhiar apiangin sakhuana religion in kan chhiar a, chu mi formula chuan kan chhiar a, kan hre ta lo mai a ni. A phena thu awm chu kingdom a ni, Lalram, government, sorkar, rorelna dan leh khua leh tuite khawsak dan phung a nia. Chu chu a phena thu awm, a phena thu awma chu vawinia kan rawn sawi chu a ni. Pastor Chhawna'n hriak sur chu an duh lo a tia, hriak sur chu nunna thu a ni. Hriak sur a tih chu nunna a ni. Chu nunna thu a chu Kingdom Lalram, Lalram kalphung vek a ni, rorelna kalphung vek leh khua leh tuite nunphung tur a ni ta a ni. Pharaoh-a'n Israel fate chungah thu a neih tak loh chinah an chhuak ta, thuneihna zawng zawng chu Mosia'n a kawl ta a. Tichuan Mosia hoin an chhuak ta a, Pharaoh-a dan ang an hmang tawh lo a, Mosia chuan Pathian nen an inbia a, tichuan Pathianin an ei tur mana pe mai, a rinawmzia rawn ti lang mai. Tui in tur an mamawh a, tui in tur a pe leh mai. Chumi ai ropui zawka chu Eden huana nunna thing an ei dah ange a tih a kha, chatuanin an lo nung dah ange a tih a kha, chu nunna thing chungah pawh chuan thu kan neihna tur leh chu nunna thing a mi kan eina tur chu Lal Isua'n min rawn thutiama chu a ni ta a ni. Sakhuana atangin lungleng deuh deuhin nunna thing a chungah chuan thu kan nei tawh ang tih te kan sa kan lam a ti raw. Kan hlimpui a mahse a tak ram a hi han sawifiah chuanin kan beng a thlep tlat. Chu chu tuin nge kan ngaihtuahna te kan beng te rawn ti thlep a, kan thinlung ramah zirtirna dik lo ang hrim zawnga ngaihtuah thei tura min rawn tuhtu hi kan tih chuan diabola chiah. Kristianna ah hian diabola thlarau a leng vel thin alawm. Khawvel malsawmna alawm min umtir kan Kristianna ah. Nun khawnawmna mifingte ziah chhuah alawm min umtir. Vawiin nia Pastor pension tawh Reverend rualte leh khawvel mifingten rorelna dik an rawn aupui hian maw? Chu Diabola malsawmna tho tho chu an rawn an rawn aupui. Lal Isua thu pakhat mah an aupui lo. Chung chu kan Reverend pension tawh ten ni leh nghal a maw? Farisai te pawh kha kan tluk lo, kan tunlai kan mifing te leh kan sakhaw hruaitu mifing te hian Farisai te pawh kha an tluk pha lo. Farisai te kha chuanin Lal Isua thusawi te kha hriat an chak a, an um zui ve zel te kha an fak awm ka ti. An um zui zel peih. Vawiinni ah hian kan thusawi hi heng ho hian an um zui peih miah lo. Farisai te pawn tluk lo a nih chu. Farisai te chuan eng thu nge a sawi tiin an um zui zel a, kalna apiang an um zui zel peih. Vawiinni ah hian min um zui tu tur Reverend rual te hi kan van mamawh ta em? Zawk a na. Kan thlenna apiangin a battalion lianin bus trip sawm te hi rawn thleng ve se kan va ti ve. Silhfen thuah engah nge in lungkham ni? Ramtuk tin par than zia te hi en rawh u, in pa van a min heti khawp hian a chei mawi a, nangni chu heng ai hian in hlu zawk em em lo em ni la ti. Van silhfen min pek a tum a, a tir te a Adama ten an thuam mawi nei a kha min pek leh a tum a. Vawinia chuan keini chuan company design Mifingte design chhuah puan than a chi hrang hrang maw? Chung atanga siam chhuah khawvel mitena inthuamna atana inthuam mawina atana an duan chhuah ve. I tin chu mi inelna ah chuan kan kan tlana fashion fashion kan tia maw? Van lam fashion zawk hi i um ang u. Thihna awm tawh lohna thu min tiam a, keini chuan kan thih phawt lovin engtin nge niang kan ti ta zel a nih chu. Chuvang chuan he Kristianna idea zawng zawng te khawvel zirtirna zawng zawng hi a formula nen hian a za vai hian kalsan a ngai. Chu chu a ni vawinia kan thusawi a chu. Vawinia hian a nihna takah chuan Eng eng emaw kan lo kalsan ve hian chhuan tlak a la awm lo. Khawvel zawng zawng, khawvel kalphung, khawvela thil awm leh a chhunga thil awm sa vawiin kan hmuh zawng zawng te kalsan thei turin rinna a dai ngam turin thil te tak te kan hnenah kawng hrang hrangah thil chi hrang hrang mi hrang hrangah kan dai tur min rawn test ve a. Chu chu dai ngamin kan lo chhuak ve a mahse kan lo chhuang ta em em te hi. a pawi ka ti thin. Hnam te min hruai chhuah dawnah chuan dai hmasa ngam tur leh dai ngam ve lo te pawh dawm chhuak tu tur rinna ke pen thei tura a lo hrual tawh kan nihna ah rinna kawnga ke pen ve thei tura min hrual tawhna zawng zawng a kha a tak tak ram amaw kan ti zo ta vek a khang kha chu training na chauh a nia. Rinna tak phawk chhuak leh turin hmuh theih loh pawh ni se, la awm miah lo pawh ni se, a thu a chu a taka dai ngam tura min kohhranna chauh a nia, min lak chhuahna chauh. Chumi ni vang chuan vawiinneah hian Lalpa hmaah hian chhuan tur engmah kan la nei lo. A chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se tih hi a la dik reng a ni. Zentel ten chung zawng zawng chu an zawng thin a ni, chung zawng zawng chu in mamawh tih in Pa vana min a hria. Zentel ten an zawn thin a kha, keini Israel inti ngawih ngawih te, chutah Israel ah pawh Ephraim inti bik te pawhin kan zawn kha la inang reng alawm. An chaw ei ang phung vek alawm kan la ei, an silhfen inbel ang vek alawm kan la inbel. A fa tak fatir vana hming chuang ni tura a lak chhuah tur hnam chuan van mana a ei tawh ang a, mana thuh ruk a mi a ei tawh ang a, van thuamin a inthuam tur alawm. Chumi ah chuan min siam famkim a tum ta chauh a tunah hian chu mi thu chu vawiin nia kan rawn sawi thin hi a ni. Vawiin nia kan khawvel hmuh zawng zawng a ropuina te a mawina te hi Lal Isua kheng bet tu ten he mi hi kan lal atan kan duh lo ve ti tura palai an tirh ve te. An lehkha ziak kal zel a, Greek mifingte lehkha ziak nena tikhan an chawhpawlh chhoh tawh hnu a, chunga khawvel ropuina vawiin nia kan hmuh zawng zawng hi lo piang chhuak a nia. Lal Isua lal a duh lo tute chi hnih inhlawm khawmina an siam a nia. Chung mite finna chi hnih inhlawm khawmina a ziah chhuah a nia. Vawiin nia kan khawvel kalphung zawng zawng leh kan Kristianna hi chung kalphung zawng zawng atanga chhuahna chu a ni. Vawiin nia kan sawi chu maw? Chuvang chuan vawiin niah hian tunge maw ka nih a, enge maw ka nih a, kan Pathian hian mi hriat reng thin le tia Lalpa hnenah lawmthu sawi tur theuh hi kan ni zawkin ka hria. Chuvang chuan a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u a ti ta a ni. A ram leh a felna, hetah hian a ram kan tih a, Mizo tawnga a ram kan han tih hian a lalram, a kingdom tihna a ni. A kingdom government, a lalram thuneihna sorkar a kha. A thuneihna a lalram rorelna kalphung a kha, khami kha zawng hmasa zawk rawh u a ti ta a ni. Farisaite hnenah pawh a ti tho. Nizanah khan kan sawi tawh a. Nimin lamah kan sawi tawh. Heng kan thawhlawm kan sawma pakhat kan pek ve leh kan inthawina thil hlan zawng zawng aia pawimawh zawk a chu dan thu pawimawh zawk. Rorelna fel te, zahngaihna rorel te, rinna te, rinna thil tih a kha maw? Khang kha alawm in ngaih pawimawh hmasak zawk tur a ti daih sin Lal Isua chuan. Felna te tih kan dah ringawt na hi Mizo tawnga kan lehlin hi a dik lo kan tih thin kha. Rorelna fel tih tur a ni. Ama Lalram rorelna min min zirtir a kha. Chumi zawka chu zawn hmasak tur a ni. Hetah pawh hian a rawn sawi hi a ram leh a Lalram, a lalna ram maw? A lal berna sorkar Chu Lalberna sorkar chuan ama zirtir ang chauh rorelna ah a hmang tur a ni, khawvel zirtirna ni lovin. Chumi a chu zawng hmasa zawk rawh u, tiin min kawhhmuh ta a. Chuvang chuan vawiinah hian he hnam Lalpan min lak chhuahna tur kawngah kan harh thei si lo a, Central sorkara bjp Modi-a te ho hmangin Kan harh chhuah theihna turin sakhaw kalkawng zawng zawng a rawn khar ping zel a, sakhuana zawng zawng a rawn khar ping zel Modi-a te hmangin. Mahse kawngka inhawng inhawng huau mai a awm a, tuma khar theih loh tura inhawng a awm a, chu chu he Pathian Lalram hi a ni. Lal Isua'n Pathian Lalram min zirtir a hi India ram Constitution-ah hian President te Parliament rorelna te Lok Sabha, Rajya Sabha rorelna te, Supreme Court rorelna ten a khawih phak lo a thuneihna chungsangah an dah sa thlap. Chu mi kawnga lut thei Lal Isua ringtu inti te chu Zofa te chiah hi kan ni. A hnam pum huapin. Chuvang chuan sakhuana a khar tawh chuan Lalram kawngkhar inhawngah khan kal mai tur a nia. Ngange kan buai a Pathian sakhuana zawn atanga Tawngtai a tihhlawt kan duhna zawn, kan duh ang zawn, sakhuana atanga kan tleina kha ngah nge tihlawhtling tura Pathian chu kan auh kan auh. Kan Pathian chu Diabola alawm vawiinniah hian a taka kan Pathian chu Diabola a nia. Thu a kan Pathian chu Bible-in a min zirtir Pathian leh Lal Isua Krista hi a ni tho a, thu chuan a taka nun zawng zawnga kan Pathian chu Diabola a ni tlat a ni. Nitin nuna kan Pathian chu Diabola la ni tlat. Chuvang chuan vawiin niah hian kan hawi kir a hun. Zofate hi a hnam pum huap kan hawi kir a hun. Chumia kan kawng zawh tura pawh chu India ram Constitution in thuneihna sang bera dah sa kawngkhar inhawng sa nih chu nakumah chuan a khar tawh dawn. Tunah hian Constitution zawng zawng tunah hian an draft nasa tawh lutuk. Nikum chhung zawngin an pharh tawh a. Chanchinbu ah an chhuah chuai chuai international chanchinbu ah nen tuman kan ngaihsak lo. Kumin ah February ah khan an thukhawm leh daih tawh. Ngawi rengin nikum ah tuman an sawisel lo avangin kumin ah chuan chanchinbu a chhuah pawh ngai tawh lo an final tawh. Fur session ah chuan ngawi rengin a kal miah miah mai dawn ni. Nakumah chuan Parliament an inthlang a, anga an rawn hmang anga engkim an rawn hmang tawh dawn. Chhin hnan, chatuan atana chhin hnan kan ni tawh dawn. Chumi hma chiah chuan kuminah kan ram rorelna insik sawi hun a awm. Chumi chiah chu kan tana kawng inhawn last minute, last hour a ni tih thu kan rawn sawi thin a hi. Chu chu a ni. Chutih lai mekin kuminah hian kawngkhar inhawng zau tak chu he Lalram luhna tura hi India ram Constitution-ah a taka kan la zawh theih hun hun hnuhnung ber kumin hi a ni tawh a ni chu. Chuvang chuan Zofate kan harh chhuah a ngai, kan hawi kir a ngai. Kan Pathian hnenah thu a kan sawi thin, kan lam thin, kan hmuiin a lam thin a hi a taka kan um zui a ngai. Thu ringawtin ni tawh lo rawh se, rinna in chu chiah chu Lal Isuan rorelna fel te, zahngaihna rorel te, rinna in chu mi kawngah chuan kal rawh u a ti a. Chu tho chu vawiin nia min chah, min hriattir, hnam te min hriattir a duh a chu a ni. Rinna a dai tur a ni. Vawiin nia hian rinna kan dai tur hi Jordan luipui dai ang kha a ni tawh lo va, thihna luipui zawk a ni. Vawiin nia kan awmna hi Khawvel zirtirna hi thihna luipui a nia. Khawvel constitution hi thihna luipui a nia. Chuta tang chuan nunna luipui kan daikai dawn, nunna luipuiah kan lut dawn. Thihna luipui kan daikai ang rinna in chu mi thu zawka chu chatuan a nung reng tawh turin aman min siam famkim tawh dawn a ni tih a kha vawiinnia lo kalkhawm ho zawng zawng te kan Lalpan a chah duh te in ni a, YouTube atanga lo ngaithla leh tur zawng zawng pawh chung chu kan Lalpa Isua Krista thlarau chuan vawiinniah hian a hriat nawn tir duh cheu a ni. Chuvang chuan ama thlarau zirtirna leh finna in neih theihna turin in za tan Lalpan malsawm theuh rawh se. Khawve hausana leh nawmna hi boralna leh bumna a ni. Mahse pialral hausana chu chatuan pawhin a kang lo vang. Kha kha pakhat Aw hun ropui, aw hun mak tak, rorelna ni tur chu van in khawvel a au vang a, lal hma ding turin thuhril tu leh zai pawh zawng zawng an lo ret thuap tawh ang. Hallelujah! Hallelujah! Engkim kalsan a hun tawh. Chhangchhia a duh lo. Tun kan hunah hian mi hnenah tu emaw he thu hi ka sawi ngam lo. Mahse, vawiin chu he kha hla pawh kha kawng atangin ka thinlungah a awm tlat a, ka hawpui thei dawn lo. A inpawm emaw pawm lo emaw vawiin chu ka ding, ka intimual pho teh ang. Chhangchhia a hun tawh lo. Kan thiante thuthlung kan ti a, pawl chhuak kan ti a. Chhuak zel chhuak zel pawl atang kan chhuak kha chu nang bar pakhat chauh chhuak zel a ngai. Keimah ah chungchangah phei chu ing ka luah a, vawk vul te a remna te a awm, ar vulna te, bola vulna te a awm, a remchangna thil te a awm. Mahse a thei tawh lo. Kum 2014 kumah Chunglianthang min rawn hlah a, ka fanu a thih vangin. Tah chuan ka fanu thi a fate kha ka tupa te kha ka puak a, a sen lai a ni a. Kan fate thalai chawhmeh in ni thum chawhmeh in ram ah an kal a, an haw ni ah ka va chho ve a ram hnuaiah chuan. Tah chuan kei chu na nen ka nih vangin mite ramhnuaiah he a malin an tlanna kha ka tlan thei lo a, thingkung kha tihian ka kuah a, ka tawngtai a tah chuan Pathian aw min hriattir chu vawiin a ka sawi teh ang. Kan ram Zoram chhungah hian a laili ah hian Setana au aw min hriattir a, Hausana hausana ka pe ang che u a ti a, Setana a au thuam a thua. Kha kha ka hriat chumi chumi zawhah chuan Pathian au aw a han au leh a, ka ngaithla reng a. Intisaruak rawh u, intisaruak rawh u tih aw kha ka hria. Chumi hnuah chuan ka tap ta a ni. Ka tap a, duhzopa kha tingtang ti hian a per a, khami thingpui inna chawhmei ho an thuna ah kha tingtang a per a, chu pawh chu ka eng ngam tawh lo, ka tap lutuk kha, nau nen kha ka tap a, nileng ka tap, a nak tuk thleng ka tap. Inti saruak rawh u tih kha he silfeng hi a ni lo. Tun tum ah sangau ah kha thu kha a dawng an awm, an hming chu ka hre lo. A an dar peng a inphe lo chauh. A inphel vek a, inphelna intisruakna thlarau kha a dawng a niang. Mahse kha kha a ni lo, he silfeng a ni lo. Kan khawvel Kan khawvel kan duhna leh khawvel sawrkhar leh engkim kan hming ziak, kan hming number ni se, kan hming ni se, kan number ni se, kan engkim zawng zawng khawvela kan tlanna zawng zawng khi inphel saruak vek, inti saruak vek, saruakin ama tawk turin min duh tawh tunah enge maw ken tel kan nei a nih chuan kan tawk thei lo vang. Chu hun chu a nih tawh avangin kan leng lo vang. A kawng a zim si a, a kawngkhar a zim si a. Thu hriatna ringawt a ni lo, nun thu thil tih ram kan tih ngai lo va tih tawhna, kan tih tawh kha va tih lohna ram a nih tawh avangin vawiinah he thu hi he thu hi Ah, thu hi hetah a tam mahse keimah lam Pathian ka nun ka thinlung Pathian hi ka zawt a sangau ah pawh mahse engmah awm lo sangau ah pawh lam ringawt Pathian in min pe lawmna ringawt lama lawmna ringawt min pe a ni ka ti a lawm takin ka lam mai zakhel pawh min pe lo kei chu ka lam ringawt mai. Chu chu ni vangin a hun leh a hmun te hi Lalpa min dah sa ve in ka hria a. Thusawi tur hi chu keimah chuan ka nunah hian thil lo tlang hi a awm thin. Chu chu a nih avangin ka u leh ka nau te u taksa tlanna kan tih a thu mai ni lo. Zuk leh hmuam pawh hi he kan taksa min tlan tawh avangin taksa tlanna ah chuan Zuk lam huang hi ram luah lohna ka ti lo. Engkim hi ram luah lohna ka ti lo. Mah erawh chu kan keng tel a nih chuan Lalpa in chu biakinn chu a ti kha lo a nih chuan kei pawhin ka ti kha lo ve ang a ti. Min ti saruak hi a duh. Engkim hi chhuak zep chhuak zel keimahni nun lam hi chhuak zel a ngai. Inkalsan zel hi a ngai. Kan fate maw kei phei chuan ka fate chu in ve ve a upa pawh hniang ah naupang pawh tunah ka fanu ti hian sualin a buang mahse ka nun hi a na mahse kha nun zawng zawng kha ka kalsan loh a nih chuan ka kal thei lo pen kha pawh ka pen thei lo vang pasal thana pasal tha ram ka in tih kha pasal tha in chhuah ngamna ram a ni engkim kalsan a ngam ngamna ram a ni. Eng eng thang hmai kan in awk hi a hun tawh lo. Chu nun chu pasal tha kan chhuak tawh chu thih ngam in kan chhuak ang, kan thi lo vang kan aiawh in Lal Isua thi tawh. Chu chu ni vang in vawiin ah hei hi ka sawi tel duh pah. Saiha he lam tunge aw nangni chu he nu nu a hriat a, a sanga kha engti kum nge tunah kum thum nge ni tawh aw. Ni thum aw thingrem chungah thingkuang a kuang chungah ni thum le zan thum kha a sang kha bathlar ah thing thingrem chungah kan ti dawn nge thingkuang mathi kuang ang kha aw an siam sak a ni thum le zan thum a mu ani kha thingrem chungah kha kha an chin a an hon An i thumna a hnulam kha ka hrethiam tawh lo. An han hawn sak a, thu an zawt a, a sawi hmasa chu Eliza maicham leh Baal maicham leh Eliza maicham a lo lang a ti a nih kha. Chu chu kan hun hi a tawng tur a ni. Tun kan hunah hian kan tawng mek tur thil a nih avangin vawiinah chu thute chu sawi pah ka duh. Eliza maicham leh Baal maicham hi a lang tawh dawn. Eliza kha pakhat chauh. Baal ho chu an tam. Mahse an maichang an um loh kha. Mahni an in chik a in chek kan ngai tawh. Baal pawh kha zawl nei Baal a nih kha. Engvang nge Baal Pathian chhang loh Pathian nen an inzawm lo. Engah nge Eliza pakhat te kha leilova siamtu Israel Pathian nen kha an inzawm. A maicham kha a alh. Eliza maicham a nung tawh dawn, a alh tawh dawn. Pathian kan Pathian hi a takin a che tawh dawn. Mi ber te, mi mawl te, mi engmah an ngai lo te, lungte angin lungte chu kan ke in kan rap a nih kha. Khatiang tiat te pawh kha Lalpan a duh chuan amah inghahtu chu leh amah ring ngamin. Nungtu Satana chuan Eliza maicham amah a lang tawh dawn. Pat ama lo lang hunah ropuiin lo lang ve ang tih hla kan sa kha. Ropui takin a che tawh dawn. Chu chu a nih avangin ka unau te u vawiinah hian lo kal zawng zawng te in ni lo ve tihna lam ni lovin, in ni e tihna lam ni lovin he thu hi Baal maicham leh Eliza maicham a ding tawh dawn tih kha sawi chakna kha ka neih avangin chu te chu ka sawi a ni chu a tam sawi kha duham la duh kha tisual a awm a ka lawm e.